Thlan tin lo ni ta la, eng eng mai pawimawh hmasak ber tur i bial tan tih niin ring em tih kha min chhang hmasa la. Chu chu ka chhang nghal maw? Aw Pathian zarah hei bial kan enkawl dan te bial mipuiin an hre chiang a, min hre chiang a, min hmu chiang a, theitawp kan chhuahna te khawtin hian an hmu a, mahni khaw hmangaihtu an lo tam khawp mai a, chuvang chuan Pathian zarah tling leh kan inring khawp mai. Aw bial chhung hmasawnna chi hrang hrang hi kan ngai pawimawh khawp mai a, khawtin mamawh a inang lo va, kan tlin leh chuan tuna kan tih dan ang hian khawtina khawtlang hruaitute nen kan la sawi ho leh ang chu. Ni leh tuna i term chelh zawh tak chiah khan han ti tai la, i duh angin i bialte i hmasawnna hna i thawhsak thei ang. A duh khawp chu a ni lo. Amaherawh chu kan ram dinhmun enin harsatna kan tawk nasa em mai a, chuti chung chuan kan hotute kan ngenna Pathianin mal a sawm a, kan thei ang tawk chuan kan bial chhungah hmasawnna tun term chhungah pawn kan thlenin ka hria.